thu phing te bung som peruk chang som nia chuan remhre taka thil ti tu chu a hlot ling thina ma se lalpa in nga chu a hlu jok ti kan hmu ani ing thil po ti donila lalpa kai nga hi kan tan hin lo thaber mai episode masalama kan hmu tong khan sawin le first tian zun te in kara in be na na satak achuaka chuti rual chuan yaulaw chuan old guyu chu a bei ve mek bok sawian chuan demon sen huang khona technique mangin solway fatik ati chuaka chumi nuwa one finger technique mangin first tian zun chu a attack zui le a chu first tian zun tan pum pel thei ani lo liam na taka tuara chumi nuwa demon sen huang khona pam attack mangin a bei le a ma se hall deputy chief 3-star dosing level chu alo thenga sawian na be na chu aron block ta ani sawian chu amang ang ruhlea engtin nge chu ta chon alo thlen thei ti angai tua first tian zun chu ni kho hreloina omzui ngala chu mu chuan deputy chief chu aril ru a boy deuh ni ina langa ma se anui suka first tian zun chu atang kai lo hle ti asoya sawian chu enin engtin nge heta hian aron kal ngam ti azota old goyu chuan deputy hall master muwa alom hlea yaulaw hne na chuan voin hian he hmun hin nung chungin an chua san don lo ti a hrila yaulaw chu a boy ta hlea a chan chu deputy hall master chu 3-star dosing mid level ani wangani old go chuan deputy hall master chu apan ngala yaulaw po sawin bula akal ve ngal bok old go chuan deputy hall master alo thleng chu lom omati thua soya ma se deputy hall master chu alom lo tak setani thinrim zat hian old go chu arek beta hall chief in kuta he hmun poimo takhi ada in ti chiat tir veka milak tak lo takin ni ti in old go chu a pai thla liamna tak tuar chungin leya atl thata ani old go chuan anun na lak sak lo ram turin nge na deputy hall master chuan nui chung hian skymanson alliance mai hian hall of source branch pakhat human hall hi ti chiat ngamna an nei abei se ngai lo thu asoya sawian chu a boy ru hlea engtin nge deputy hall master chu alo thlen thei ti angai tu le a chan chu zianin pon lama tanga hun pum pui chu asil to awangin chuta deputy hall master chuan sawian hne na ipa kan kuta aum ti kha e thekhnip to em nia tia chu hre chon sawian chu a thin rim hlea engtin nge chu tiang thu chu isoi ngamati deputy hall master chuan kan hall of source branch pakhat in ti sia ka kirvele ipa 1000 chu ka ti cheve anga tia sawian chu a thin rim zol hlea ma se master yaulaw chuan in sum turin alo hrila film khulo taka chelo turin a hril bok sawian chuan thok ala a thin rim na chu a thunun ta chuta apa chunga thil thalo a thlengani chuan ancient emperor je chu goklan hne na a hlan don ti asoya deputy hall master chuan chu tiang chu a thlengai lowang a chan chu ipa bulak a hroi don che ani atia chu tianga a soi zo chuan a dark book chu a honga dark energy hlom tak aran chuak ta dark book atang chuan dark spell tam tak alo chuak zui ngala chu mai baka ribbon ang tak mai a mora dagger om ati chuak bok yaulaw chuan sawian chu film khur hle turin a hrila a chan chu an king pui hi 3-star dosing ani wangani deputy hall master chuan sawian chu hall of source in an khongai wang chawin tun thlengala dam phal sak ani thua soya chumi nuwa sawian chu ribbon dagger mangin a beita sawian chuan a 3000 lightning movement mangin abuma bumpa chuan iana chuan an khongai na amamo lo ti a hrila deputy hall master chuan aron beizui zela ma se sawian chuan a 3000 lightning movement mangin abum zela a heavy black ruler chu belet na turin ala chuak ta deputy hall master chu chak takina pana ma se deputy hall master chuan iana chu kunrem changa pedu lo ribbon dagger mangin na takina nor leta sawian chuan attack chu adang theilowa nunglama atol kir le ta ani chu mu chuan yaulaw chu a boy ta hlea pui turin ache chuak ve ngal ma se deputy hall master chuan yaulaw po chu a ribbon dagger chuan attackin in rol lo turin atia chu mu chuan sawian chu a thin rim hle beile tumin a chakna ati pungta heavenly flame chu a manga ma se deputy hall master chuan olsam thakin heavenly flame chu a vader sak veka sawian chu a chaw to hle a chan chu first tian zun nen a in be zo ani chu mi awang chun a thil ti thena zong chu a mang chuak thei ti lawani
Deputy Hall Master chuan old guyu hena ati sual siam thatna hun voi khat a pe don ti a hrila yola chu ti hlum turin ati old gu chuan a thupek chu a zom ngala hi adu ang chi ani awangin rang takin yola lam chu a pan ngala na takin e tek zui sawen chu amang ang tahlea ma se yola ero a hliam lo revak lawa yola le old gu te inkara in be na satak a chuak zui le ta chuti lai chuan Deputy Hall Master chuan sawen chu a ribbon degar mangin aron be le ta sawen chuan a heavy black ruler mangin a bloka ma se ribbon degar te chu Deputy Master thupek angin an chea sawen chuan a bum theya ma se Deputy Hall Master chuan degar stam tak chu yana lama atir le a sawen chuan 3000 lightning movement mangin an ma ni chu pum pel tumin a bum chun zom zela ma se degar te chu an thlok chaklea kiltin renga tangin an ron pe ta ani Degar te chu bumin sawen chu Deputy Hall Master nuwa aron lang thuta a heavy black ruler mangin aron pe ta ani ma se Deputy Hall Master chun hi alo shelok to a Degars mangin a counter attack ngala sawen chu atol le ta ani revak lawa chun ribbon Degars chu sphere anga in siamin sawen chu a sir zong zong atangin an huala sawen chu a boy ta hle sawen chun a heavenly flame chu rang takin activate ngala achakna zong zong ribbon te chu ti siat tumin a beita a bein hong chu sphere pon tang chuan mu thei ani a ma se ati cha thei lo Deputy Hall Master chun sawen chu nget zoga man tumin sphere chu ati te a sawen chu ribbon mang chuan amanta ani sawen chun ta chho tumin a beina sar hlea ma se a hlo chang chuta Deputy Hall Master chuan a degar chu yana lama atir ngala heti la hian ale lama yawla chuan old gu chuna takin alo eteka sawen din hun chetaka oma mu chuan yawla chuan anga itu ta hlea chan chu tumin apan ngal ma se Deputy Hall Master chun a ribbon mangin yawla chu etekin ribbon mang chuan aman zui velia Master yawla 1 star daw seng tan chuan 3 star daw seng chu alat sakma ma ani chuta Deputy Hall Master chuan mi zat mer zet hian voina hian an pan hian atihlum don ti soin man mo angai lo ti asuya adegar de chu yana lama atir ta ma se chu ti lai tak chuan zi an chu ron lang thutin aklo ui pan mangin Deputy Hall Master chunal tuk tak main aron nek leng lopa Deputy Hall Master tan in rin mana omlo la taka atla khorum ruma Master yawlaw le yan de chu an him ta ani ma se Deputy Hall Master chunna takinain hiama ama beitu chu ancient void dragon tribe mi ani ti a hrengal vata zian chuan lai hun zong zong asil vek to line engtini alu thei ti azota Deputy Hall Master chuan ancient void dragon clan empress ani ti hriain ma se har sadna ato lo nan Hall of Souls thil tia in rol lo turina tia zian chuan eng Hall of Souls nge asoi ti le chu tiang khoparo pui chu an ni tak takem ti zotin a chang le ta chu tianga asoi nu chuan chak taka panin a hnek le ta bur maya a strike wang chuan hun pum pui chu anging na sa hle Deputy Hall Master chu hlimna tak tur chung chuan hlau thong chetin atlan chenga la chu old goyo chuan alo hmuwa ama kalsan lo turina nge na a zui ve ngala Deputy Hall Master chun a ribbon mangin old go chu alama a hruaya ma se chu ti lai tak chuan zian chu an bula aron thlenga pan stak tak mangin aron attack zui le ngala ama in hum himna Deputy Hall Master chuan old go chu in vein na atan akmanga rang takin atlan chuak ta ani zian attack hian old go chu directin aron suwa leilama atlak khungal rum ruma zian chu hoi kuala ma se Deputy Hall Master chu abo man to engtini hetiang taka rang taka atlan chu thei ti chu a hre thiam lo hlea sawen le yawlo de point akal na tur om chu an hrelowa a chan chu abo rang emani zian chu thinrim se thian engtini hetiang taka rang taka atlan bo thei dan chu a hre thiam lo thu le in sula la kham lo thu chu mui zet thian asoya sawen chun atlan chu ani point apoi lo ti aro sei reilo te Hall of Souls pum pui chuan an thil ti thina chu an hre chuak to anga pon lammi te point human hall bonds ti chatu kan ni ti an hre to nge anga ti atopa chun Hall of Souls mi ten an tha mi zong zong te phuba chu an datta ani yena chun tuna chuan tu main an sky mansion alliance chu Hall of Souls lawin an biru ti an soi to lo anga tia zian chun Deputy Hall Master chu tlan chuak man lo se chuan olsam taka atha ngei tur thu a sei le a chuta sawian chuan ol gule first ten zum te chu an la thilo ti asoya Hall of Souls mi ten tharau tam tak an man khom chan puang chok torin kan lanor lui theyanga tia zian le yawlo te hena sawian chuan
hemuni engting nge kan tiang atia zian chuan hetiang hun borlo hi a om reng to tur ani lawatia chuti lai tak chuan mang ang au thoman seta thut maya pula an pai tharau de chu sheom ti takin an lo au chuaka sawian hena an sheom torna atanga chua zalen turin an nge na thil danga pakai zoila the great ruler season 2 hi ahmu dom khop maya in endu nge pokaring Btth le Martial University nena in zom na neyan nia ma se season 1 hi ka khoi meka a story kan hriat chin na minor clear sak ve ram donia ka channel playlist a hian ka khoi to chin ain do tin ka da e min lo ve en sak ve tho doni o chung kharau sheom ti taka oma mu chuan iana chuan mu sheom mati hlea fallen heart flame chu activate in an sheom torna atang chuan a chhuah zalen ta ani chuta kharau omte chuan sawian chunga lom thu an soya an hmela chuan hlim hmel a mu thei an bota a sawian chuan chung solte chu hall of souls mi ten an man to lo nan a halral ta ani chu an tan chuan a ha dam thlak jok tho chuan iana te chuan human ho chu chua san an tum ta a ma se an chua don che chuan tran puina dil na au thom dang a hrele ta a ma se iana chawin chu a hria chung mang ang au thom chu refining pool chung thuk tak atang chuan aron re chuak ani iana chuan master yaw lau te hne na reivak lo ngak turin na tia enfia tumin pool chunga chuan azuang lu ta a refining pool noi lama then chuan thil eng hlom lian tak mai a hmuwa sawian chuan a en fia chuan a chhunga tharau chiar sen lo tang an om ti a hreta a sawian chuan chu thil chu a hnei rual chuan tharau tam tak tang chhuwa zalen tura a hne na an ron ngen lai chu a hmu thei ta ani chu hmuna a om lai chuan vani thlak takin yaw lau chuan sawian chu a ron ti har ta a chuta sawian chuan an hma thil om chu eng thil chi ange ani a zota yaw lau chuan khovela tharau chakna mak tak le thiang hlim berte zinga mi soul essence ani thuwa hrila ma se hi chu hall of souls mi ten mi an tha an tharau an man khoma tanga lo in siam ani ti in iana hne na I soul power at chaklu tuka chu wangin hemi chunga omte negative emotions chu isha theiani heng tharau tang hi makta duai chuang an ni atia iana chuan makta duai chuang mo ati maka ti hlea chuta sawian chuan tharau tang te chunga thil thleng chu a hra thiam ta hall of souls mi te hian dolchi continent mun sang mi te chu thatin mi an tha piang te tharau chu manin hetiang hmuna hian an khung thin ti chu iana chuan hall of souls hi khovela hian an tangkai lo tak setani ti in a thin rim hlea master yaw lau chuan iana hne na he thil hi hall of souls kuta aum reng turani lo I theina ti punan man tum ro atia chung thil te chu a hriat nu chuan sawian chuan ati tur chu a hreta a tharau tang de chu chhuwa zelen tumin origin soul essence chu a khoile ta sheom torna lakata chung tharau tam tak te chu a chhuwa zalen le ta ani an zalen nu chuan tharau zong chuan sawian hne na lom thuan soi le ta ti chuan origin soul essence chu lo te vekin iana chuan atan alata kumzatam tak chung tang to tharau te chu atopa chuan an chhuwa zalen ta ani ti chuan sawian te chuan lai mun chu an chhuwa sana an chhuwa nu chuan hall deputy chief chu ain thupna tangin lai mun enfia tur chuan aron kala tuna chuan origin soul essence chu sawian kuta aum to ti a hriat chuan a thin rim hlea a chan chu hall of souls hian kumzatam tak chung chu heng tharau hi man khom tur hian na satakin an bei to a ma se sawian chuan chu alak sakta ani he thil thleng hian deputy hall master chu ati boi hlea a chan chu he thil hi hall master hne na engtingi a report ang ti a hrelo ani ti chuan a sin in thlakin sawian zn le master yaw lo te chu lotling takin falling star pavilion an kir le ta ancestor huwa yun chuan human hall anti chevek to ti a hria chuan alom hlea great elder lin le midang te chuan an lo ngak thapa great elder lin chuan human hall anti chevek thei chu alom om hle ti alo soya ma se sawian chuan hi abul tran na chau ani thuwa sei tuna chuan kan hambak tu chu ngun takin kan ngai to le tur ani atia master feng chuan pure letas demon flame hi thani nu aron lang le don ani chu ne nge tumin hall of souls hian ma an nge yang alo tia
master ewla chuan ian hne na origin soul essence kha rang takin refine la I hi blue turani pure latas demon flame nei tuma I be na konga na satakin apuyang che atia chu thua riat nu chuan sawian chu ain thiar fe hlim ngala ti chuan origin soul essence chu refine na hi blue atum ta a sawian ang talen nei thatak tan chuan chu tiang thil refine chu thil har sa taka ni lo thakha chung chawin a hi blue vek theya hi atlang point cultivator dang tan chuan hun reizok dai tur thilani ti chuan soul essence thil ti thena chu ataksa athum lut veka wana eng chaktak lo chuakin sawina soul power chuan heavenly realm a thlengta ani heavenly realm chunga hian d realm ala oma chu emperor realm ti ni in asang berani he amason nei muin polama om master yola chuan a hmela hlimna chu a thup theilo sawin hin thilmak taktak a thleng tir fo ti angai tua sawina soul power in heavenly realm a thlen hu chuan iana chuan a soul body phangchang kilometer sang chuang do nakal thei ti a hre theya chumi omzia chu chumi bel chunga thil om zongjong chu a soul body phangin a hmuvek thei don ti na ani iana thlara chu zalen takin a thlok kol vela mit khap karlek chungin ram tam tak apal tlang thei ani ti chuan hun pakhat a thlenga hi purifying demonic lotus flame lo chuna tur hun ani theyangem ti angai tua chuti la chuan onel omlo tak mai chu alo ri chuak ngal zata kudlian tak aron lang zui ngal sawian chuan chu tunge ani a hre thiam ngala tu dang ni lovin hall of sosa and hall master hun mi seng 5-star dosen level ani hall master chuan sawian hian hall of souls ina rim taka an siam soul essence su hi blue din a tharau taksa nen space a jin theina anei ti a hre chuat nuwa alung oilo hle ni in alang hall of souls mi te hian rin ange in demonic lotus flame lo chuak tur chu an ngai ven ve reng ti a chiang hle bok sawian hian deputy hall master po a hne theilo ani chuan engtini hall master chu a ma chon theyang iana chuan chu tiang mi chak tak laka chuan ti thei anei lo ti a hria hall master hian a soul body hi ati che sak mengem ti angai tua vanei thla takin soul hola master in achunga thil hlom taka ti ma chuan soul hen chu a chheveka no pang o lo ri chuakin hunmi seng hne na junior melaka ichena mama deulo mo aron tia hunmi seng chuan tungi ani a hre chiang hle nangpan pure latas demon flame hi inga event ve ka lo be sei lo atia chu no pang o chuan demonic lotus flame hi ikuta omtir ka du lo mai chawani atia sawian chu lai hun chu san ngal tur chuan atia sawian chuan athupe chu zomin rang takin falling star pavilion tlanga ataksa akir le a yena chuan ama lo chan chuak tu chu tunge ni ang ti angai tua demonic lotus flame chu tiang mi chak tak tak tenen chuan nei tumin an in ma chon angai don ta ani chumi hu chuan phul hun moi tak lo langin no bang pakhat bong chunga mu hi alo langa hi alan dan angani lo sawin alo pui tu 6-star dosing level thil ti thena nei ani a chanchin han soi zaw hlekila heno pang anga lang hi mishing pa ngai ani lowa alchemy sina a refine thin tier 9 medicinal pill atanga lo piang chuak ani he pil siam chuak tu hi pil tawar din tu an ancestor dik takania akumalo tam zela achakna te alo tlak niam nuwa achakna zongjong mangin tier 9 medicinal pill chu a refine na lotling taka a refine nuwa ancestor chu athita ani ma se maktak main atharau hret na then khate chu tier 9 pill nen chun an zom khoma chu chuan pil chu thak danglamin mishing anga alo changta ani hi pil tawar din tu an ancestor avatar a clone angani ber chu ma se pil tawar ancestor le thil ti thena na satak nei ni ma se politics le thune na lam anga event lofa chu ai chuan nun zalen tak mana khovel mun sang sanga zen kol adu zok ani ma se demonic lotus flame alo lan dona wangin chu hall of souls kuta om lo nan le pil tawar himnan anga event ve chawani episode za somriat pariat na le za somriat pakwan preview kem han en lokila purifying demonic lotus flame chu alo lang don ngai to a chumi hu tum chuan klan sang sang atangin mi chak tak tak tam tak anon kal khoma sawen le master yola te po an kal ve bok master yola win mi pakhat a mu chuan makti mel takin alanga chumi chu tu dang ni rawin yow klan ama klan nge atanga lokal ania he pa hi 4-star dosing level thil ti thena nei ani tin a soul power po yen ang bokin heavenly realm a thleng to a alchemist level sang tak po ani nge ya chumin hu chon sawen alo langa thinrim takin malama pana heta thil thleng hi yaw klana mi te chuan master yola chu an nui zata yaw klana tanga tlan sia point 1-star dosing a thleng ti an soi ani
ma se yo lao chuan angai poi mo vak lawa yo klen atanga local pakhat yo tian tia ko chuan master yo lao chu sei chia in chu chu mu chuan sawian chu a thin rim hle ani mu tur omlo ma se a in beido na chuta chuan yo klana 4 star do seng thil ti thina nei chu inrola tuma ma se junior chu aron inrola junior jok te boina inrol lo turin aron ti ani junior hi eng level chiangi ani don kan la soi lawanga do seng ero chu a break through to ani chumi nu chuan mi chak tak tak an ron lan bel zela he tiang hian preview chu a top ta ani